high school student pakhat Light Turner chuan asum tuak nan a thian te homework ati sak thina school compound an thut lai chuan kho om dan chu lo dang lamin Light chuan midang chevel te chu an muang vek ni mai hian a ria a thli lo thot vuk nu chuan wana tangin lekhabu pakhat alo tla hlol mai Light a bulloka chuan lo tla in makti takin a char ngal lekhabu a death note ti injiak chu mu in ruwa alo sur chun zoma Light le school naw pangdang te chu in chung lampanin an tlan wata in chung alu ma chuan Kenian school naw pang pakhat alo soisa chu mu in akal san thei ta mai lo Keni nen chuan in hialin ani po chu Keni chuan alo nekthal top maya principal office lama kal tura ko ngal ni in principal chuan zirlai dang hena homework a hral thu a hre chuak alo ni principal thinrim chuan zirlai an shrem na mun room pakhata chuan a khungta a reilo te a lekhabu chhar chula chuakin a envel ta a lekhabu a injiak te chu uluk taka chiarin chu lekhabu chu lekhabu naran ani haulo ti a hrengal lekhabu mandan tur injiak chu mu in pakhatna chuan mihring ming injiaka piang chu an thi dan tur injiak angin an thingal don ani panhina chuan thi tur an du ming chu zia ani lain ajiak tu chuan a mel a hrengei turani chuti lai chuan current lo thim thutin light chuan thom a hre chun zom ngal ngai thalo zeta thom lo chuan lam apan lai chuan ramsa ang tak rap om jet mai chu a muta thut mai chu a thil mu chuan a thil ti theina mangin room chunga bungro te chu alo ti dar chum maya chu atum lai chuan kongka chu loin kharin dokan nuaya abiruvat atom na dokan po chu alo thlok son le ta dor mai anunga chuan death note riuk chu alo thurun maya ataksa chuan saku angin thilzum sei tak a ther fur mai bok riuk chuan light nena chuan tukvera dak chhuak turati in light chuan asoi ang chuan atingala pon lama chuan Keni chuan school naw pangdang alo soi sale mek alo ni riuk chuan lekhabu chu thil ti thei tak ani thu shilin tangkai taka mangturin ati a Light chuan lekhabu a chuan Keni ming chu ziakin riuk chuan enganga thi turin nge adu alo zot Light chuan alu bung ngei se adu thu ziakin pon lama chuan accident a thleng chun zom ngal motora leilon an phur chuan Keni lu chu atibung tamok mai Light pon tukvera tang chuan lo thlirin a thil mu chu a hlau kher mai chumi nu chuan riuk chu bowin Light po a hove ngala Light apa James Turner hi detective ni in zanria anki lain apa chuan Keni thi dan le skula shremani dan chungchang chu alo soi chuaka chu thilawang chuan in hnial chun zomin Light hian anu that tu chu zalen chungchanga apa hi apua sumwanga anu that tu zalen taka aom thei chu alung oi thei hlol lawani Light chu thinrim jetin aruma chuan lutawin riuk chuan alo ngak renga riuk chuan a ming hrilin thinaral pa ani thu asoya lekhabu mandan te chu hril le in mihring ming azia te chu athunun thei thu le andu lo zong po ati lui tir thei ani anthi ma in anti du lo zong tak anti thina ma se hun rei tak athunuaya ada thei bik lo thu le ni chung chaw athunun thei thu a hril bok Light chuan lekhabu chu la chuakin anu thattu Anthony ming chu ajiak ngal reilo te a chuan restaurant pakhata chuan thilmak tak a thleng le ta Anthony chu a chemte ken lai chu bo in a thinga lani atuka Light chu skula kalin lekhabu chu alo chiar le mola angai zon ruk maya in lobia in a lekhabu chiar chungchang chu alo zot Light chuan lekhabu thil ti theina te chu hrilin maya chuan alo rin sak che lowa chumi nu chuan riuk mutir ngal tumin maya chuan amu ve thei ta reng lo death note lekhabu keng tu chi in riuk chu an mu thei alo ni maya ina thu soyarin theinan Light chuan internet lama poi khoina video live a unpack chu mek chu a entira poi khoi tu ming James chu lekhabu a chuan jiakin athunun zui James chuan pon lama ami hren chu lo hroi chuakin police ho kuta a hlana police ho chu chibai bukin motor chak takalo tlanin asu hlum ngal lekhabu a athil ziak te a thlendik veka wangin maya chuan makati hle a
an pahnih chuan khovel ral muang taka siam turin lekhabu chu man an tumta ni ramhruai tu ei ru le misual ro thap tak tak te shem nan man phot an tuma Japanese thumal kira ti chu la in an thil ti te chu kira thil ti anga lantir an tuma chung chu police ten an chui chu thailo nan an ro manani kira chu an khuwa chuan a thlop tu po an pung chak hle ani misual le ei ru te chu thununa omin an thi zela detective el chu mai tu min kira poi khoina hmuna chuan alo kala kira chet dana tang chuan kira chu police ani lo pon police data khoiru thei ani a ring ngal el chuan kira in tran na chu chui zelin a thi dona aom dan mak taka wangin james thi dana a in tran ti a hre chuak kira chu ramhuai betu emo doilam thil mang thine mo ani a ring ani a tur tu te ming chu tual thatu hian thria in an mel po a hria ti a hre chuak bok el chuan detective james chuwa mu in kira chui chuak tur chuan apuina angena misual chu an data te aruka lo en thin ani thu hrilin chu hmuna tanga a chu san hnu chuan thuthar la khom tu te ma a in lan chhun zoma el chuan kira ming chu lo sei chuakin I thei phot chuan min that vero ti in a chawa zanlama lai chuan apa nena detective el chungchang chu zotin apa chuan a hriat chian bik lo thu in a lo chang lai tan a zo zel nu chuan el thian pa watari chungchang a hriat thu a hrila lai chuan an mani chui tu detective te chungchang chu maya po hrilin maya chuan ti lum vek adu thu a lo soya ma se lai chuan poisoi lo tha chu adu lo thu a lo soi ve bok reilo te a chuan kira chui tu detective then khat te chu in chungsang atangin an zuang thata vek maya lai chuan detective te thina chuan mo phurna a nei lo thu lo soin notebook a khan lai thian detective te mingkha aziak lo shim shimani riuk thil ti anga in a an khum chiama riuk nena chuan poisoi lo nun na alak sakle ani chuan ama ming azia to tur thu a hril riuk chuan athu soi chu ngai poimo lo mel zetin notebook a chuan a mingzia an tum thin thu le horop pani bak anji man ngai lo thu a lo soya detective james chu thuthar la khom tu te ma chuan in lanin a detective puite kira in a that chu adem thu soin keipo min that vero ti in a chau vele a detective el chuan thila chui zel na light chu a ring hlel tatlat mai light mutur chuan kalngalin kira ani ti a hriat to thu le chu thil chu alafin fiengei tur thu a hrila a mel po mutirin el chu nu chuan light po atlan ho ve ngal light chuan el chungchang hre chiang turin a thian pa watari ming chu ziakin a thunun zui light hian el chanchin zong zong a hriat nuwa watari a thilo nan a ming ziana phek chu halral atumani watari chuan lo kolin el ming dik tak chu a lo hre pi khau lova ma se a ming a hriat theina tur chu lo hrilin montok new york ka security facility a om thu a hril watari chu montok lampan chuan chuak ngalin elpo chuan a thian pa engma soilovin akal bo ti chu a lo hre ve ngal watari chena chuan kalin light thil ti nge ni anga in a thin rim hle a el chu police tenen in da phalna le kha kengin light te ina chuan an kala anin chung an dap chiam nu po chuan rin hlel na tur engma an muta mai lo atuka chuan maya chuan le khabu chu alo thuruk man thu alo soya zanlama chuan homecoming dance nei in lim takin an lama elpo chuan lo zui zelin a thian pa watari chungchang an lo hril nu chuan laitan a thunun nge ni ti a hre chiang ta new york lama a thopui te nena chuan watari chu lo dang turin a tingal light chuan fbi ten an en thareng ti hria in party na hmuna tang chuan a chok ru a watari chu kolin el ni na dik tak a zon mek thu a lo hril ma se el ming dik tak in ziana phek chu a lo bo dai mai ti a mungal watari chuan zong chun zom zelin el ming dik tak in ziana chu a muleta laita hril ma chuan fbi agent ten an lo ka phlum manani light chu a thin rim hle a beidong takina party na hmuna chuan lut le in maya nena chuan thil thlen dan te chu a hrila maya chu in puangin el ming chuan na phek chu ama po thak ani thu lo soin an mani chui tu te in chunga tanga zuan thak tir tu po ama ani thu alo soi tamai
lai ne na chuan a ming po a zia thu le zan laia a thi tur thu shilin lekhabu a pele tani ero chuan a ming chu a halral tur thu a hrila elpo watari thi thu chu lo hre in a thin rim hle a silai da that chu la chuakin light zong turin akal ngal el chuan light chu vanang chingin silain atina an thom chu hria in mi pakhat alo chuaka el chuan kira ni tia a riat chen to thu lo soin an bula mi pakhat lo ding chu kira thlop tu te zinga mi alo ni hlawa el chu vua in light po chu atlan chengal maya po lo kalin light nen chuan man mo takin an tan ngala police hopon lo zui zelin light chuan lekhabu chu theingila tlan bo turin maya chu asoma mase maya chuan lekhabu chau adu thu lo soin light lekhabu ken lai chu achu sak thuta light hian lekhabu chu maya kuta a omani chuan a thinga langti alo ziak manani riuk chuan an din na chu lo ti che in maya chu atla hlum ngala light le lekhabu te po chu an tla ve bok van nei thak takin light ming inzian na phek chu akang ral ngala mi pakhatin lekhabu chu lo charin light po damdo ina anda lut ngala ni lai ni khoshelowa aom nu po chuan kira chuan poi ala khoi chun zom zel thowa mase ele ro chuan a riat chian ema wangin ala ring hlel hle thung el chu kira case boy pui to lo turati ani a japana kirle atum lai chuan laitan lekhabu in thina athlen ti a soilai chu a he chuak ta thut mai thlona atang chuan chuak ngalin maya te in adap ngal light po lo har chuakin apa in alo kana Jamesian afa pa chu aruma anu thatulan na chanchin bu lo omatrangin kira ani ti a he chuakani maya nen party na anin huma khan light hian anu na chan turin doctor adam lo te pongsul chin chu athunun mana misual dang no pongkhoi chiat ching chu lekhabu la tura thununin kira na tho alo chun zom tirbok light ne na lekhabu an pekir le nu chuan chungmi te chuan an nun na an la vele ani ama chui tu ten an rin hello nan light hian roman na thatak anei lo ni elpon maya in detective te ming azia na phek po lo mu chuakin lekhabu na tho dan chu a re chiang ta riuk lo in lan le in mishing te nun dan le chetvel dan te chu mu no ma ti thu lo soin rap om tak takin anui chuaka